mấy chiếc bạc thì mình tụi mình ăn lẩu mà sẽ hay mấy chiếc hi chút tiếng mình mấy thấy này đâu Atlan chế ra to ba chuan aman tum tu chuan an hual tu mai an ziong mi pa chuan jo te local te thu ai takin inu le pa te thu chu zo mai la chuan blind date chuan kal mai te an do te ya ma se joy hian blind date kal tu chuan min ti du yanga yang indu chuan min man petro an te ya ti ngai nom lo ve man teu tin man be chuan han tu mà sẽ chút tìm mấy ở sông cho nó mình về thấy bị khâu lồng mày anh ấy cho nó bùm ta rất mày cái thứ này đặc hiền mình bắt khát cho nó pa lâu về mẹ bọc có pa lúc nào khi chuông cắt nào cái buổi đó tụ qua mấy chiếc lắm bỏng bọc cái lăng ấy sắc man lâu lâu thì về mẹ cả pa niệm tắc chuan lúc này hiện cả thú ôi ít cột bụi tụ cái giống lâu này chuan nắng mạ cho nó bồi sa có còn thon chuyên chế bồi cái thì top đủ mày hằng lâu thì chút tiền biết lại chuan để xin mi joy còn ta nên khăn nên xua file kiện lại thì chú bố có cho nó vợ đặt ta suối mày thì chuan le mấy chiếc còn tu te bộ khác nó còn thèn về ngà la file bạc chuan riêng mi bạc chuan nó gặp beta khi một thuyền bạc kan lâu lắng nghe hắn thì chuan nghe ngó đúng cái gì nàng khắc sung ngạo tệ thì nằm xuân chú về lại mấy chiếc khan looking anh ấy thì chút tiền về thì nem, các tiếng thì kéo hàng ai thì nem, thì là đâu xôi chút tàn gì cũng bị bắt chuan, suy tôm ngay đâu, mà không ăn đâu lâu thì ngal vắt, mà sẽ lại tăng vào liền, looking, in thiếu thì lại hình như này, đủ tốt tiêu, lâu thì lại bảo hiền, hôm nào bảo nói nó về lâu mấy con, ấy chút chung có thể là này thì đâu buồn là tiêu cũng lâu về, anh ấy đâu chút in chiếu bảo là nghe, anh thì chung có thể là này. nắng ni hậu hiểm hệ chụp bạc tiếng hiền luyện đuôi xuống có thể anh thấy đó nấm này tin anh ta có một chỗ anh phải là bây giờ thì khóc mấy tôi nào chuan cái nó về ngay chắc anh thì tao boka chú về lại mấy chiếc chuan mấy tay trường pa in xuống ngay hiểm lâu thì vất in xuống ngay nàng lâu thì chuan anh ấy chuan này nghe tiếng nghe cái đấy nó về nó thì cái này trong hiện tán sẽ không được chứ anh thì hết lòng vào hiện video vợ anh ấy mới khiết lệ có thể xây chịu khiêm nó thì kinh tán sinh hao anh thì chú tài hết lòng vào liền các anh ai in là mỏng đầy mày cái này thấy em anh thì hoa tao tối mày em mố ý áo được gấm nè anh thì có phim thu thấy em anh thì chú tàn gì có mình bạc chuan lòng vào để huế xin lẽ mày mi tới buổi này còn nhìn ngon mà nào tiêu anh ấy hàng khối phất tiêu anh thì chút tàn riêng mi bạc chuan còn nhắc cả tôi mà sẽ hết lòng vào hiền lâu man ta sát mày science trong chuan focus kan pek chuan chút tiếng ang chia chu còn lệ lại truyền đến han nằm son papa hết tiếng mình thì đuổi này chuan in thiếu thì mình hi in một đôi này anh thì cho ta hay lại mi pa hiền em nga này ipoi enge soi kan nem này anh thì chuan apoi sei mo tin pen drive pakhat chu on tho chu ka hemi chunga hian ka project ka research be lai zong pe mo tak mai veka chu nang ni ho hian in ti chian ni ve chuan chu mi le chu nang ni hian in to ngai nge yang han tia ani tak chu en thung me phua chop le i thu phua chop chu kan oi na ngem ni an lo ti chuan he tlangwal hian pen drive chu an thlawa ama vek chuan an rap chia tikha chuan a cheta a chiat chan chu nangma ni wa ani anh thì chú tài rai mi pa hiền enga nang ma zo kini gặp chen ni kha ka tiang khan trick hai tum ve lo i gặp chrai ha kam ho ve ve kalom kan ti chen ni ti fin fiana ti nge ini thenga an ti chuan a fin fiana ka nei ngai le nem ke ma ta nia in ti che ti ka soi ni chuan chu fin fiana ne mai dom a han ti chú ta le a phone chu a kon phanga hello tin police lampang chu a call ta moi te nawa thil ti hi kha chiang lo nia an ti chuan joy hian ro ti pakat vera ti dan ta chro zu vera helai pa hi thinarim khop mai chu ta helai pa hian chu nu mai chu pitu naw te wikal mai te ngo tin ankal ta ni chu te ankal ta no chuan hen ra hian thiam pa chu iti dan chu thal he mai an tia
eng moi soya an ti chuan ai eng mani lo ve an sui mai ni kha an ti a police ka call tak tak moi tia mia an ti chuan ai do ve chu tiang lampang po ni chuan lo chuan police po ko langai chuan lo nia khami te khanin taka chuanin ka chung te chuan ni ngei maya blind data tangwal pakhat kam mel khre ngai lo va mel khre tur min tia chu ka kal du lova ka tlan chhe mole tin e chuan kha e i pen drive fi a chevek mai sia a siam thanu tu close on sakwan chania antia ai angai khan pa lo ve tin a pai te dei mai o nga tinge i pai le dei sia anti chuan in lama ada tha tho lom a chan chu pen drive ate chuan thil poi ma tha tak tu me da tha du nga computer ka da tha ve ka lom anti chuan eng ting mo nang hian do ti khil ve lamo i melan an ifing ne maya voin chu min tram pui bok nen kalom he mai lom tu se na nakina engamo ka tram pui na chei du ve ni pho chuang ka tram pui ha don zenia tram pui na min dil khrei me song cho tin nel tak chuan han beng de pop popa chutia ti ta ka chuan he pa hian anin ta ka chuan thil pakhat min pui angai na chu oma min pui theyang ti in tiam mo an ti chuan o in tiam me ati ve me poka nu pui tan ka du che ni an ti chuan mak ati da hle mai in tiam to kho atia chutia ro in tiam man to si wang chuan ni e in nei tur chuan office na ma chuan an kala ti chuan in nei certificate le tur chuan an pani chuan thla de chu an han la tu na le anom nai de tu le 1 2 3 tin thla chu an la ta ni heti lai hian ni chinna lo tu te lampang kha lo lang ve le a an ho tu no ni om tak bula chuan an lo ding thap maya ti chuan an ho tu nu chu a han tong trai ve la chutia tong trai chu ton ho chuan an lo kang na ya he pa hi ni a man van tu ma se ani hian alo chana an han ti chuan a thai nang poni se Joyce chu lo khwe le phot mai teu tin a han khoida ole tin Joyce khwe le tu chuan an kal le ta ni heti ra hen Joyce te po chu in lam panga an lo ho ve mek tuwa ko oi thelo ni a to pa chuan pasal ka nei tarang mai ma se pai chu kami paton to thin te ain enga modang lambi ro yona ane in ka khetla ta ni an tia ti chuan le he pa hian ole nakin dewa ka chung te muturin ka khoi don cheni o ama sabe ka chuan nia ka pi thin lung ne apoi mo bera chu ni mai chuan moite I thom no te ilan dan hi tle min kan thak dang lam deuh po angai mai the ni a han tia chutia han soi che chu chulaya a chelo de ho chun local ta sap maya thom no moi tak mai chu an kon khai ta sap mai jacket a hak du om tak mai chu lo lang ta he jacket chu avan moi ve tin ave en deuh ngal thot maya chuta mi pa hian chuta ven thak chin ro in mem ma se kha jacket ro chu I ha ka phalo nia alo ti hala inga alo ti anau te ho chuan kapi melo si ro le hera ma hian tin in thak na ngom lama chuan an khoi ta ava in thaka nakin do chuna kon chuak ta en ro le ka moyam in anin pos vera ma se moi lo ti che lo chuan madang chu ava halea kha bo tha chuang lo an tia chuan madang chu tiang chuna kon hazera enga mo za chu thom no a kon hata chutia enga mo za thom no hak no chuan Ethan hi moi toem tin a kon kal na ta zan mai tuna zet chuan a thom no hak chu apa ngain alang nu ta hnap maya Ethan hi nge ingai dan an sui tele chuan kan hung hi a in zip tha theilawa min zip sak te tin an hunga chuan zip pak lo oma Ethan chuan an hung chu a han zip chodona ma sen hunga chuan sian nung alo om tlat mai matingi hung kha antita tun ma thil thleng lo langa an hung hi sem sa na hnu ma alo nia mi kut ka tuak lo male ati ve mai ni ma se Ethan chuan ngai tuwa a chung te ho chuan an ti ma ni hi mole hetiang me che chunga le ngal tin ngai tuwa Joyce chuan ngai tuwa zip va te che alo tia ole tin an zip chawa Ethan kamoi ti toem a han ti le chuan a chu tre pa ma se Ethan chuan alo von ngal vat nai deuh se sat chuan anin en deuh wangwanga
ô im môi ang ren khop mai an ti chu tan chia lo no pakha chu lo kalin kha thom no kha a thain ti chuan adang lak ngai do lawang mo alo ti ya chu ta aning ko na chon thla wata rồi si chuan dau thlanga ka vein en chiang ve da phadange tin lai do tak chuan dau thlang umna lampang chu pan phei do na ma se kal phei tu chu I thana chuan a ko nga chon an chira an pot le ta aning ko le ta hnap mai chu tia aning ko lai chuanin chine mi te ho kha han ran kalta Mr Henry helai hmuna hian ama khan muin ka khia tin an ran kala zong ha teu tin an zong ta chu I than chuan alo mua heti ra hian joy si chuan pati palutuk tin tal chuan tuma milove tal chuak lawang nung lampang I hoi thelo nia so nangma zong tu ten ron kala ama mi te kha atita chuan chung mi chuan an han zong ko zela Henry po chu hoi de vat maya a pia de wa chu nula le tlang wa leng ko lai chu hmuwa ron pan mai chu tum ta chu te ron pan tum tin khet chuan joy si chuan I thana chu kiss tak ngot maya chu te min kiss lai han ti boy em sun du bik lawa bossivakal do nam ni so hun duam tak men ma ni so kan vati boy nga dani chong kan thiam lo zok theinia tin alo khil sa maya moi te so no so joy si lo ne kan me thesin anti chuan I thana ta chu anin fo chun zom lai zera en ting he ani so joy si ni theyang so tiang ang mi zia pu le nem tin anau te ho chan lo sia nia ka khri sol pon me thei ati chu ta pon lama tong chuan anau pakha chu na wan plan lo ta Mr Henry joy chu pon lama mi nan mo ni chu a wan tia ola ni chuan I chuak ngu le tin an chuak ta ni an joy si chuan an chuak tu em alo ti do sa an chuak tu e an ti poi ka ti khop mai tu na ka thil ti kha ka ti ngai sia an ti chuan a ho tuk a ti ya ti chuan in thuam no man te chu an han pe fela a pi mo to chuan in lama chuan an vakal ta ni get pona chuan an han ding ngai ro na ti chuan luan han tuma computer chuan khriat ngai mi lo chu alu thei lo tin get chiloi na hong thei ta tat lo mai inge ni om zian ti chuan I than chuan level ma ko hun kam mang tam tu ka kamel mai hi computer hana kha thei to lo niang ka pi chu kan call me nge ti na phone chu an phawa ti rai tak chuan chuat lama chuan thil zai ni om tak mai hi alo oma chu mi mang chuan joy si chuan hong ka kal na chen tin mo chuan a han hol do nok ka a hong thei da mai chu vele apa ni om tak chu kong kala en ting in honda ti ni om tak chuan an hoi a de ulaka chu ta I than po chuan kha tiang khan I hong thei mai mo alo ti ngal vat o ni e an ti helai pa hian a thei do en ting kha tiang khan hon thei zo ka get kal na hi technology sang ta kan ma sin ti na lo sei po ka ni ma se joy si chuan nia ngai lo ma lo ngai lo la yang kong ka kal in hon thei chu ka thiam ve zong ta ka nia technology sang ma sang no mo patan chun thil ho sa ni lo nia alo ti ya chu ta I than chuan en ting kha tiang khan I hon thei mai I kha mak ka ti ni an ti le chuan en lo nia ka pate hi ta la siam thina nia chumi tong chong ka en zio lom tin han pho chop de nok noka ani chu mo le chu wang ani me mai chu ka ti khan ol som ta ka do hon thei ni tin an oi ve me ba no kha thiam lo nia ka kan hel wang che zo cha ka lo nia an ti sia chu ta rồi si chuan ro te chuan ka ken ain in dil chu de ma ya tin rồi te chuan han phon sip boka in ti mo an lo ti chuan emani lo ve anin ta ka chuan in nia he ka thiam thil hi ke ma him na tan chu ka mang thruina thil dang ta ka mang ngai lo nia han ti chuan ole an pon ni se kapu e thrian no chu me che fel ta ka ni don hi tin chin mi pa lo lang kha apa ni raven anong pui pakha zo ka lo ni ti chuan teu lo lu teu tin in chung na ma chuan lu ta chutian lu lai tak chu Henry Khan a pia tangin alo mu vek ole in chung lo langa anu le pa le api niom tak mai chu an lo ni do da tak me a chu ta le me che pakha chuan I than lo le ta mo a hun taka ilo le dan ni hi mo le an lo ti ya
an bula chu nula pakhat hi lo om ve a kon dinga Ethan kanin mukhat hle maya ati chu ta helai no hian Ethan ani hi la khoyem sikuling kaldun lai pon mi zong zong in inin me anti theam kha lili hi lekha zoin mun hla taka akala ti chuan a kon le hle ti hian in nei na mang tur te pon a kon le te pon ti theiniang chu an dia chuan Ethan han ente nupui nei I hun to boka chu wang chun itan hian mei che thatak me le kha thiam le mi fing fel box hi kan du pui chene inin me phian lo mo an dia lili chuan kanu te anga tinge chutiang te chuan in saya an lo ti vera lili hi alo le le chuan i so steam po a kon join ve don sin chu wang chuan in he gam chang alo la in pan hi in mel khret na thazok ne ula ka ti le mai an lo ti ya I thana chuan yang lo nia nupui ka nei to lom tin anin ne na certificate chu a kon pho chuak ta inga ingi om zia tin anu te chuan an en hal vata helai me chilo lang hi anu ni rovin anu te ni chutia anin ne certificate han mo chuan api chu a mu hal vata chuta kapi kapa kanu te ani hi Joyce Smith ni ya kanu pui ni hi atita Joyce chuan kapi kapa kanu te anti chuan anu te chuan enti mo kanu te ti min ko ve nga ngo tamo nang hi kam mo no tang kan la pom he nem che inga ti tiang khan kanu te tin min ko ve ngo ta Ethan in nei na hi thil lian tham tak mai nia he tianga ol som taka thutlong na siama te zung zung chin he nem male I thil ti dan hi a fulo de lo mo an lo tia apa po chuan nie I thil ti dan hi a fil fai lo de ni lo ti vat an te chuan kan chung po hian dan le hoi mo mal tak mai kan neya he tianga kholaya kala kam he chang mo ang fom top top hi thil fu ne nem Louis chung ko lo to phe chuan mi pa ngai tak le hun rei tak twa kan lo khre to me chia ani ngai sin an dia chuta apa chuan yang poni se ni e in ne na chu he in ti fel ton na ranga chuan in pan he lai hunain local hi galom khop mai chuan hun lim om takin man te po ka be se ya inin nei lom puinan te po he kam pian so tin khat pakhat chuan te ya kapa kalom nu to ke tin joy si chuan alo la lo vata ma se an te chuan moi te I thana no pui ne chung chang he kan la pom pui chi pon ni si lo wa he mai chi hi kholam mi nge po kan khoi bok si lo I thana tan hen mai cha thani ngam ti po kan la khoi bok si lo ke chu pom mai thero ni a kan ti ya ma se I thana chuan akura chuan an chera moi te no pui ka nei to wa kan no pui nei chung chang a hian kan no te hi thu nei tu ba pon ni ram lo boka chu wang chuan khong ai takin ka tiang jong ho chung sei lo la thang an ti chuan enga inting ka tiang khan min sei kum thei zoka min chung kum hom zoka an tia kanu ani han hau ve ta che ente a thil ti dan hi dik lo a han tia chu ta pi bak zo an chung chuak ta ngoi te hei a kon le ve chawa ka tiang a bo gok sim lo khan choi e phot me tiang u tin a thawa akal ta chu dia chu e tu ga uncle don chuan lilin hena chuan ente pui ka ti khop mai he tiang bo gok he ni don ti lo khadok sa lo wa inin ka hi chu tle men house le don ni na lang an ti chuan kanu te katan ka tiang khan I tong chu ka kalom lu tu ke ni min lam khan bek pakhata thom ho kan chem thaka chu chui hak tok chi ka nga na tu ka lo pe don chen yo an ti chuan tu ti mo ka wan lom ve nang chu me che fel ka ni chuan lungai me chuang che ka me chia a kon foi ho kha tu nge ni ti po kan khret lo nia chu wang chuan ke chong ka pom ngai don lo nia tin a khil ta ni ola chun zom zel chu episode le kan kon tiang lo chu hun lo chang la kan kon ti chuak e va don nia zan ta ko a kon chu thin ko kan lo chang thin don nia